ole tu na chuan YouTube video download na SnapTube kan tha thawanga a pro a man dan tlang pui le Facebook video te po download the ni a ti dan tlang pui te kan soi don ni chuanin Facebook mi kan download don chuanin Facebook a kan klu tanga I don't want to hurt him, but I did him in a fit of rage or murder, and again, nobody will evade him. Gonna kill him and dump kan the fucking bodies in the download lake, tu obliterating everything incinerated. Renegade him and make anybody who want it with the penetrate, but don't nobody want it, but they're gonna get it anyway. Cause I'm beginning to feel like I'm mentally ill. I'm a Thì killer, đây be killed, I'm a killer, be the cần vanilla cần gorilla. hả? You're bringing the killer within me out of me. You don't want to be the enemy. chuan copy linga hen kan lu tanga Me of the demon who wanted me. And be under his chuanin SnapTube a kan lu tanga he tilai a search na hianin kan metanga vai khat a link kan pe sanga long press sanga ta hian hemi hen kan long press sanga kan met wang wang anga chuan page ti inject a hen kan lu tanga chuanin kan search tap to mi don ni ti hian hei download tur rom ta tilai hei download tur rom ta ta hen kan lu chuanin a chung hi audio chau download na ni a chuanin a hnuai hi video download na ni a chuan video pawh quality chi hrang hrangin a lo awm ta a sang zela hian MB pawh lian zela hi a fia tel tul tihna ani tu du kha kan select kan thlang to mai do ni memory kan ui deuh le a thei deuh an thlang a ti khanin antinan Facebook a thil engemaw ni za thlak deuh kan download duh chuan ti khen kan pe sanga audio ni lein video kha a fia deuh hlek te pawh khanin a size a fia lo a size te deuh tlang pui wangin a size lian kan thlang anga ma second duh chuan chun size te pawh kha thlan thei tho chuan sei le lok SnapTube hi YouTube angin man theia YouTube angin thil chi hrang hrang kan search sanga ti hian kan thil search sakha download tur khan om thina ti hian hi download na tur ani a ma se ta khanin kan du deuh kha kan search a hmul lo ani chuanin YouTube a om ngei ani si chuanin YouTube a kan lu tanga antinan sei taila hemi hi SnapTube a khan lo hmuta si lawila YouTube a lo om si a ti hianin kan lo le le ta introduction he ti lai na hian hianin kan na ping click tung anga la hian lar em me a ti tu lai ma fe song te pula a khan lar to click mizoram anga ma bi hianin om thina chuan tam takin kan copy shia ni linga sa bok te hen ko kan kan lu thina lenga tun tu ma hianin a voi khatnan associate experiment chimi zo a SnapTube a kan lu lenga chinmi kan Facebook ami link kan pe sang bok khanin kan page lenga hi kan search lenga chuan ti hianin hetir ai ma se Facebook YouTube mi chu hi download na tur ne eng om lai hi eng hi kan chuanin eng a ngan lu chuanin download ta kan lu chun tin chin yang tho khanin audio download na oma video download na hi chu HD te pawh om to a hrang hrang khan download tur kha om bawk ani ti khanin kan du kha kan thlang to mai don ani chuanin thil danga pawh hmun danga YouTube le Facebook ami kharlo pawh video kan download tu chuanin a then chu convert thei awma convert thei lo te pawh om ve mai theia kha chu ka soi chiang vek ngam lo a link hi en ang lo a then ka chu a link expire to te a link hmu thei lo te pawh kha lo om ve thina a site an site a zir khanin an site kha a then kha chuanin India ram pawh ani chuanin VPN hmanga hmu thei chauh te pawh kha om thin ani chuwang chuanin chi hrang hrang a awm awang khanin
download vek thei chu lo ma se YouTube le Facebook mi kha chu download thei tlak pui ti kha kan sei du bokani chuan description ah hianin a link ka da le boka download du chuanin ma se kan hriat tur chu Play Store ah hianin a awm lofa awm loin ka hria Play Store a awm lofa ma se Redmi phone mang te tan chuanin hemi apps hi hemi apps ah hian kan lut anga chuanin hemi mi ti hian kan lut lenga chuan setting ah hian kan lut anga chuan auto update hi hei ti kan off lo chuanin hemi a awm sak kha in update anga ti hian in update anga hei hi ni ta tun mi kha hei hi ein update chuanin apangai kha apang le dawn a pro kha an mod a pro kha a le nga yang chi anda kha a awm le dawn lawa hemi anda pangai chi kha awm le dawn a chu bang chuan update lo tur ani a hi Redmi phone mang khel lo pawh kan awm ani chuanin khatin khan mani browser ina application download na tur Play Store ang chi aron chawm ang chi ah khanin auto download kha kan off kha a pawimawh a Play Store ami te pawh off dan hrelo kan awm takin Play Store kan lut anga hemi hi ta hian kan lut anga chuan kan lut zo setting ah hian kan lut lenga chuan auto update ah hianin kan lut lenga ti hianin a chung ber hi network hmanga kan data hmanga update na ni a chuan a lai mi hi wifi kan kawh hmanga update na ni a hnuai mi hi kan hnuai ber mi hi kan click anga chuan kan dan dawn ni tikhan auto update kha a lo bo dawn ani chuan tuna mi hi a hma kan sei ang bawk khanin Android ah hianin a sang deuh tan ti ani deuh hleka 7 point hi chuan a hman theih ka ringa 9 point ka hmanga 7 a chin hi chuan a hman theih ka ring deuh tlang pui a kha kan lo en anga kan hman theih ve ngei chu ka bei se a chuan kan hman theih lo panin a comment lamah te pawh hman theih dan tur Android mi kha en ron sei nga kan lo zawng dawn nia